Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Genesis bung thum chang khat atanga chang 24 i lo ngaithla ang. Tin Lalpa Pathianin ramsa a siam zawng zawngah chuan rul a fing ver vek ber a. Tichuan ani chuan hmeichhe hnenah chuan, Pathianin huana thing rah reng reng hi in ei tur a ni lo a ti e lo maw? a ti a. Tin, hmeichhia chuan rul hnenah chuan, Ti lo ve, huana thing rah te hi kan ei thei asin. Huan lai taka thing awm rah erawh chu Pathianin, In ei tur a ni lo, tawh pawh in tawk tur a ni lo, chuti lo chuan in thi ang, a ti a ni, a ti a. Tin, rul chuan hmeichhe hnenah chuan, Thi teh suh e, In ei ni a pang chuan in mit a lo var ang a, a chhia leh a tha hriain Pathian ang in lo ni dawn tih Pathianin a hre reng a nih chu, a ti a. Tichuan hmeichhia chuan thingrah chu ei mi a ni tih leh mit la tak a ni tih leh mi tifing turin thingrah it awm tak a ni tih a hriat chuan A rah thenkhat chu a lo va, a ei ta a. Tin, a pasal a pe ve a, ani pawhin a ei ta a. Tichuan, an pahnih chuan an mit a lo var a, saruak an nih an lo inhre ta a. Tichuan, theipui hnah an ṭhui khawm a, pawnfen an insiam chawp a. Tin, Lalpa Pathian chu huana tlai ni nema a leng thawm chu an lo hria a. Tichuan, Adama leh a nupui chuan huana thing zingah chuan Lalpa Pathian chu an lo bih ruk san ta a. Tin, Lalpa Pathian chuan Adama chu a ko va, a hnenah, Khawiah nge i awm? a ti a. Tin, ani chuan, Huana i thawm ka hria a, saruaka awm ka nih avangin ka hlau ta a, tichuan ka biru ta a ni, a ti a. Tin, ani chuan, Saruak i nih tu in nge hrilh che? Thingrah ei loh tur ka tih tlat che kha i ei ta a ni maw? a ti a. Tin, Adama chuan, Mi awmpui tura i hmeichhe mi pek ngei khan thingrah chu mi pe a, ka ei ta a ni, a ti a. Tin, Lalpa Pathian chuan hmeichhe hnenah chuan, I thil tih hi engtizia nge ni le? a ti a. Tin, hmeichhia chuan, Rulin mi tih der a, ka ei ta a ni, a ti a. Tin, Lalpa Pathian chuan rul hnenah chuan, Hetiang hi i tih avangin ran zawng zawng leh ramsa tinreng zingah chuan anchhe dawngin i awm bik ang a. Bawkkhupin i kal tawh ang a, i dam chhung zawng zawngin vaivut i ei bawk tur a ni. Tin, nang leh hmeichhia hi ka indo tir ang che u a, i thlahte leh a thlahte pawh ka la indo tir bawk ang. Chumi chuan i lu a la ti thitling ang a, nangin a ke artui i la ti thitling ang, a ti a. Hmeichhe hnenah chuan, I hrehawmna leh i naupaina chu nasa takin ka ti pung ang a, hrehawm takin fa i hring thin ang a, Nimahsela, i duhzawng chu i pasal lam a ni ang a, ani chuan i chungah thu a nei fo vang, a ti a. Tin, Adama hnenah chuan, I nupui thu i zawm a, thing pakhat, a rah i ei tur a ni lo, tia thu ka pek che kha, a rah i ei avangin lei hi nangmah avangin anchhe dawngin a awm ta a ni. I dam chhung zawngin rim taka thawkin a rah chu i ei tawh ang. Hling leh buar te pawh a chhuah sak ang che. Tin, leia thlai chu i ei tawh ang. Tin, leia i kir leh hma loh chuan i hmaia thlan tui luang zawih zawihin chaw i ei tawh ang. Lei atanga lak chhuah i ni si a, vaivut i ni a, vaivutah i kir leh tur a ni, a ti a. Tin, Adama chuan a nupui chu Mi nung zawng zawng nu a nih avangin a hmingah Evi a vuah a. Tin, Lalpa Pathian chuan Adama tan leh a nupui tan chuan savun kawrfual te a siam sak a, a hak tir ta a. Tin, Lalpa Pathian chuan, Ngai teh u, mihring chu a chhia leh a tha hriain keimahni ang a lo ni ta. Tunah chuan a kut a banin Nunna thing rah chu la va eiin kumkhuain a nung dah ang e, a ti a. Chuvangin Lalpa Pathian chuan amah a lak chhuahna chu let turin Eden huan ata chu a tir chhuak ta a. Chutichuan mihring chu a hnawt chhuak ta a. Tin, nunna thing kawng chu veng turin Eden huan chhak lampangah chuan cherub te leh meikhan daih ver tawn zawk zawk chu a awm tir ta bawk a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.